miêu yu chun hama chun pen ro tu ma se ku chu ro man saka agal ko chuan ka beilet velo wang hinan du dan ta na min ti thei hi anin ringa tuna chun chu tiang chuang kom don to lo a chan chu kanin neina kanin ram siam na khan kanin ti boy ton to lo wang tin kan soi chat ni tin angai tu ani etira hian Mr. Yu chan po hian agal ko chuan miêu yu wi lema chan nu hian engang boy na nge mo lo pal tlang to le tin along ai to ve me ka te chuan miêu yu chuan ama kon suyang khan he project kan chung ko ta min dil so sanga yang ani lo ve chuan o som takin kan kal tio don halo chenia a han tia ma se zen chen chuan apoi ka ti khop mai ka tham pui thei ro chu a han ti chuan enga boy nei zo em ni ti ra mai chuan an beng non le ta sak maya Mr. Yu chen po chu kan meng chuak deuh zo kani chuta zen chen chuan nang ni ho na in du dan ta na min ti thei ka ni tol henem in la ka ba zong zong po ka hol zo vek tua ke yun chen chen hian nang ni ho hi ka hlau bik lo ni ti khriang che tin a mai chuan an beng let ve ta thak maya min beng let ngam lo an ti chuan eng wang nge mo ka beng let ngam lo wang che le an ti chuta le pia deuh tron chuan pitak pakhat lo kalin en thring en tia lu to hal teu enga tinge helai mun a hem buana in on siama tin Mr. Yu chen nu kha angon kalani chuta le miêu yu tu hlau thong ta khop maya kan ni na tik tak an mun ni ve chuna poi don lutuk ke ma ya ka chiro nu hi an fa pa nu pui tan ka pe ti hin khret ve chuna van poi don tak em ti na ngai tua a hlau thong ta viau mai ni atila hian zen sani po hian a thu khi tu la hian pholan ni chuan song chung kwa cho phian an chevek thei don ni ti na ngai tua ve boka chuta le thil tang sui tam lo chuan miêu yu chu hlau thong tak chuan churai mun tang chuan atlan sun ngal ta wat ani chuta le zen chen chuan kanu a hun ta khai lo thlenga ni avan lo mo mem kha ani chu atlan bo hal me lom buina min chin fel saka kalom khop mai an ti chuan miêu yu tha te ko an ti ya o thae e tiong kha siam sak don chem niang an ti ya nie apoi lawang ma seng wang nge khanu khan aben ri ngot che eng tiang nge ka te khan ti gam zok te ka kha thiam thei lo ni an ti chuan ke pokanu ka kha thiam bik lo tun lai me chia te ho chuan zak thei to lo khop maya khoi mun atang lo kal nge poka khria zong ani ho lo a han ti chuan Mr. Yu chen chuan a ko kin chu nu me chu do soi thiam hle maya alo tia ti chuan le anu chuan ani chu mule eng poni se tun lai chuan milak tlak lo tak tak mi mol tak tak an tam tua chu wang chuan pol na me chhuale don hun chuan tlemin ifim khok da to don nia a han ti chuan nie kanu lungai su ka film khok to viawang an tia ti chuan in lama chuan Mr. Yu chen po chu anor pheya in laman le le ta ni yagal khada tong chuan miêu yu chuan alo le na a thina kan khop mai yun zen zen ni me chu a chapo ta hle me ya lo ngai ta ko heti mai chuan in ka kal tiang ho lawang tin a be ka tong chuan a phone chu han la mi tu mo chu avabia ole adike ole chu tiang che to chu ni pon lama a kan chu na chu tiang chu ma kan hal don nia tin a phone chu han da in zen zen ka tu soi ingai thatu lo buka chu wang chuan tuna chuan ma kan la ve tak tak nge tina soi ni room lampang alo langa khuma chuan Mr. Yu chen chu a han mutira Mr. Yu chen voin chu buina ka tok trepa thil thlen tang kha khoi ve long chuan in en tiang nge don sulang ka khoi lawa ma se pon lama chuan chhopui to lo chela thain ka khia buina ka to thui pal chuan a poi don e mai tin chutia serai chuan a phone chu lo ya alam ha le sia poni se pon lama ka chuak nga ei tu vel ka vele phata nge ti khan lo mu ha ta mong che tin pon lama chuan a chuak ta ni chutia chotak mu chuan Mr. Yu chen chu a kon thau chuak ve le a phone chu han phaka assistant chu va call le ta ni Jensen in Jensen ni file chung chang lo chui tu ka ti chikha khoya nge a han ti chuan o ko pu ka kon thon mek se ati a that na sa chu chuan ayo muna khan ka kon kal dona enge in bu sin ate a thaim thadawin lo in bu siang chu o tin phone chu handa
abiak zo to nu chuan abula do kana po to chu patin achung tong chuan mai ko pakhat hi an pho chuaka chunglam pang chu han hoi chowa miao yo chu abiak deuh vat chu pa mai chu ka vong fu tre pasin male tin tunge mo lo chan tu huniang le atia alung oi lo khop mai chuta le Mr. Yu chana chuan zan zan ne na chuan I thamo antia chuta zan zan chuan enga tinge mo mai ko te vole avan mak em tin angai tua engponi se a mai ko vo chung po hian tlangwal mel thak chun hi male a mui te po moite ani hi ka khya to nu van ang em a mui om dan tikhi tin angai to tawang maya aban te chu a han met vela ehe a taksa po a thaviang maya tiang ai to lai chuan Mr. Yu chana chuan henu hi alo zak thelo ve te hum khemani hi tin alo ngai to apana chuta kang takin chen chari chuan o thae min chan hi mak lom hle mai nong chum lo lang chuan in kana view don ani kha antia I tha nei chuan alom om ani chu chuan I film kho do don nia a han tia chuta le aglo te te chuan ni chin mi me chanu khan kanu pui hi ti hluma to mani nge nge yang ti ra ngai to ni chutiang ai to de wang lai chuan zen zen chuan phone number te pe la chuan in nakina mumal de zokin lom thu soina te po kala nei du me theya a han ti chuan phone number chu ngai lo ve lom thui sei du ni chuan I chung ko loi lo na impi be kha do takin ian kol don nia a han tia chuta a ko te te chuan ehe e pa chu enga tinge ka chung ko loi lo na chung chang te a soi dei le enga motak in zom na an nei yam moni don le ti na ngai tua chuan a khabe noi lama ko wang chin chian mu chuan e he ko wang chin che hi tuinge nei kha tin mana Mr. Yu chana lema ji ala ya a ko wang chin chia an han mu lai vel te kha ngai to chuak ta we maya hoite ka pasal po khan helai mun a che hin ko wang chin chia kha nei ve kha nei ya avan mak ve ani hi ama khalo ni zo ka hanglo mo le ti na ngai to na chu akal wal buai ta veo maya chuta Mr. Yu chana po chuan a dan hi diklo tlat helai ko mrang chuan min man chuak me don in ka khya henu hi me chafing tak anin ka khatlat tin engmo ti tu ka ne ya kan kal le ha me nga thenu ilo film ko don ya tin kal ngal mai chu han tuma lokin lo luding te anti po chuan ading du talawa enga tingi mo akal tak dei o a kho wang chin chi atong ka chuan ka pasal ne in ang ka ti hle mai nge ne nga thil thleng pal ve mai te bon nge amak le mai tin zen zen chu ngai to na chu buai ve nak khop maya atila hin in lam pang lo langa nu be lo lang zen zen chu abula avakala chuta enga ni ka nu min mo em ni an ti chuan zen zen I pasal ka fa pa ni bok yu chana hi hunrei tak chung dam lovin tiang hen om to company lama an account vel te hi chin felanga ya assistant chen hianin min on thona ma se kan en vela ka va thiam mang mi lo inga mo min tom pui thela te ne lo mo ka ti a han ti chuan zen zen chuan khoi mo kan lo en chen nge an ti e kha han en chin te min chin fel sak thaya e thiam an I lo chuan a lo mong don e mai ling chung ko fanoi ni to le ngala a lo mong don lutuk a han ti chuan ani hai chung university management lampau te chu kan se ko ve ka mole lem zong chu account chung chang chu ka khoi ve lom a han ti ani mo chuti ang thiam nei lo nei de sel chu avan lo mom ve mole kha hanen la an mom ni lo la an ti laptop chu han pe ki chum la wak lo chol ha da manga ti khan man mo lo de win I lo en don nia an ti chuan o ani chuan ka nu ka hom lama ka wak keng phei thengem an ti e keng phei the wakal ngo atia ti chuan rom lama chuan akal ta ni Mr. Yu chana mutna bula chuan an thu ve an en dik ve na helaya poisakal kol vel hi enga tingi helai akim lo le tin thil dik lo vel ta po chu an zong putran ta moite ling chung ko ho bank account chu aboi chu le maya tin Mr. Yu chana ve thong chuan nu hian ang thil nge moti tum le kan chung ko sum don na chung chang a khawek don ni hi mole tin angai tua ma se zen zen chuan Mr. Yu chana hela chuan
inu hi akal ko ha le no ni hi nang la heti han ni kho khalawin emote mai sia hey in account fela hin thil chiang lo om deuh nual le ngala engpon ni se thei to pin ke hian ka tam pu yang ai ni kan mala ka ayo wa thil ti tung poi mo tak mai in bo sei don ti thek lo khia ling chung ko ho hian ne na in chan nge angai ning ka khia chu wang chuan he thil lo thang tu a hian ne na in chan nge thena tuin ke ma hian ka tam pui don cheu ni ti nan soi deuh sap sapa chuta Mr. Wilson chuan he nu hi kanu hian ang tiang chin nge mo na lo pek le tin a computer a laptop chu zoi mong chuan ava ena ehe ahiyo ta na input sei na kha ani hian alo khoi ni mo kanu hi na lo ti tiang ni mo thila ti kholo vek em lo hong chu mo tin alo ngoi tu ve bok ani ole ahiyo mun an ti tu chu alo lang ta helai huna hian sum don na huna thil poi mo tak mai ti tu an nei ni na langa mio yu po chu alo kal via song chung ko le ling chung ko hi kan tho ho nge nge ngai ni ti chuan ling chung ko ho ai o in tu ngen kon ti ang o atu po chu lo ti ko se ke ni chuan an thin nung kan lo ne nga song chung ko nan chung kan tho ho nge tu kan ni tin ama le ma chu lo in fui ve mol mol maya ti chuan le building lian tak mai pakhat lo langa chu building lian tak chunga chuan Miss Yun Zenzeli po chu akon lu ve ta zan mai ma sen nung lam atong chuan mio yu kha kon kala ehe Zen helai mun a hian nge on ti velo na an ti chuan Zen chuan en thil nge mo helai mun a hian ka ti voka yakin le helai mun a tha thok tu kan kalo kala ni hi ayo wa thil poi mo tak thleng tu a khan a han ti a na thok tu rin kalo kala a yen Zen min chang te ka pek chu ko thu sei chi khem nang ang nu le pa po nei lo song chung ko nan en kol selan mai ni kha nga tinge tiang na poi mol tu ka te ilo kal ve a chuan ling chung ko ming iti chela wange lo film ko le ang che a han te zuya chu mai ni lovin emol pholu tu lo nan tu na hian le vatla iti tu chu ang pon se in nuk dog la ka du ni an ti boka chata zen chuan tikta ka sei chuan helai hmun a hian ling chung ko ai o local kan ni ma zo ka chuan ling chung ko ai o in he sum don na hi ne na chan ngai ka tum boka kan tho pui tu te po ling chung ko ne nan tho dun theina tu kan thei to po chwa don chu wang chuan helai hmun ai kom nge ngai min lo khathiam don nia ka kal thei lo tat a han tia miao yu hi chuan khatiang khan tu thu sam kol vel mai su helai hmun hi lem chan na hmun ani lo nia a han ti chuan zen chuan nang mai ring tok ve hle mai mo chuan ke ma min ring lo hle poka ani chuan ti hianin enjoy la thain ka khia helai hmun a hian ke hian ne na ka chang ni chuan nang hian ka design zong ka tun ma in ilo ko to thina i design ngai pholang kha ita ani lo ni ti kha i puang chua khang chu tiang chuni ting amangem a han tia chu nu mai chu an tia zen chuan soi chun som le a chuan nang hian ne nei lo chong zo ka ni chuan i do piang ka ti veng enge jo min tu han soi la an tia an soi dona ma se soi mai tu ka khelo yang ati nge mani in ring tok ve vin ka sia soi tu iwa van le si ve a chuan le chenai sui dang kha chuan ke yang min noi nung mai nu da pa pa nei mu mal lo tan chuan helai mun hi chu kan om na tu kan ni lo i ti ni rom ni chuta kan han in choya i lau le si ro a han tia lau lo ve a kon ti i lau lo ta chuan a thalom kan in choi na hai po manga ka nga yang tin akal ta chu nu mai chu tin lung oi lo ve khop mai ole office lo ma chu Mr. Wilson po chu alo langa alo thok nol mala phone alo ri hello ande chuan anau de ho chuan in zen chung chang kha kan han chui zela ma se chui thei ani lo tlat mai kan file mu ba ka khana chan chin dang in zian le chui chian na tu zong hi mu thein om tat lo ma se uluk zoking kan lo chui zelang an lo ti ole a that chu an tia Mr. Wilson chuan a tablet atang chuan le chin dewa miao yu le zen in belai kha alo po vek ani kan pui chu a konfi le maya hetiang thakha konfi tu hen eng thiam na nge mo lo nei chi le kan lo enang chu alo ti ve bok ani ole rom pakhat alo langa chuta chuan company dang lian zok te nena tho ho na tu tan
interview lo nei mek ani zan zan chuan in zawai in chi vei vek le ke hi yun zan zan ni ka ni a chuan link company ai o local ka ni helai hmun ai hian kan ro man te kon chop chuak tu local ka ni a tin an ro man na chung chang te an company na an thiam thil nei te le chung te chu a han present a han soi chuak te pop pop maya chuta Mr. Yu chen chuan chung chu soi tawngin a tablet atang chuan alo ena zan zan ni che dan veran mu chuan lunga oi tok viau mai chuta a phone alo le a oh hello oh hey aziom von viau chuan ka khia chuan hau satna alo omani chuan in lo sei zel mai don nia ole ti no phone chu ada le a ti chuan a tablet chu en chun zum le ta zel ani zan zan ni chuan interview wa hna chuan an thiam na le an kut chuak te tin an mani an rin tlak zia te chuan soya a soi zo chuan a file kan lai chu a han peta boka heng mi te hian file chun lo la an han ena uluk tak chuan an en dik vela tha po an ti mel viau mai chuta le panina tan miao yowi kha kon kal ve ta a file chu a kon la pheya khale minen sagule a han tia an lo la ve mai boka chuan ke hi song company a an president ni lai song miao yu ka ni ya nang ni ho na tho ho hi klo du bek le klo chak pek thina ni dina han soya ti chuan helaya interview wa mi pa zo ke on tho te hluaya an hanin signal zewa pon lama chuan miao yu nan chuan chuak don ta mun pakata hian an pani hian an lo langa miao yu chuan enting e chu ni theya in company thopui tan link company kha in thangamo awamak veya ti theidang omlo bem nia alo tia helai pa hian a boi thla khop mai ti theidang om tlat lo a performance a khan a thazok lat ni ti danom chun chu mi pa khoi tu in nei theini chuan ti danom mai thei a han tia chuta miao yu chuan he contract mutuk hian kan chung ko hian thei top kan chuachin kan company pon thei top kan chuania a han tia nia ka khrialom in mungai thela turin ke pon thei top chu ka chua ma se link company hoina an ron ti kha a presentation zong pe khoi ve ve kha khatiang ani chunga ani nol kha chu a thei thei nem chu wang chuan darang dewin fer de wa kan kal ve ngai lom ti wak ngai na om phik lo ni a han tia chu dam leo yun chuan ole a tha chu nong pon se heti hian ti tiang song company ne na kan thok ho thei ni chuan loman ka siam sak che kha tuna hian a dabolin a ai tam zok ka peton chonia ingai ngai dan le a han ti chuan helai pa hian anin taka chuan nia loman min pek in tiam kha tam chu tam khop maya ma se tuna tan hui chuan dik taka kan kalangai tlat presentation nei tho zok link company ha kan tho pu yangai tlat ni ati ta ni miao yo chu thinarim khop maya yu zan zan mai mai chu min ti buai da ta lo ngai ta ko ro man da dang kala nei lom ati ti chuan la interview na mun khalo lang le a am pan hi chuan lo dinga interview tu pan hi po chu lo dingin le in pan hi presentation kalo en ve ve a chuan don tu ma hian a chak zok ka puang do ani a han tia helai mi pa hian presentation pan hi kan ngai thla ka tonga ang company na kan thopui tu ka ta na kan thlan chu song company ni e ati tamai chuta le zan chun makka te view maya pon lama chuan interview ho chun chuak ngal de boxi chu vele miao yu chuan ti thei tak chuan khamo song company chu kan chak zo ani kha yu zan ni khang kan in choina chung chang sei te kha ira khriam a han ti chuan ending e song company hian te nan chan thei de van mak veya ni china pon lama an va chodon lai khan miao yu hian kha pa kha entina matak alo thlem am ban retin angai tu ta ka umai ni ola chun som chu episode le kan tianga alo chong lo chang ola kan ti chole va don ni o